Wash me in his precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui, Natna leh Damna, Timothea thawnkhat bungruk chang 70 ah hemi khawvela hausa te hi chapo lo tur leh sum rinawm lovah hian an beiseina nghat lova thil zawng zawng lawmna tura tam taka min petu Pathian chungah chuan nghat zawk turin zilh rawh. Nuam taka nun hman hi a thiang tihna em ni? Thiang teh reng mai, Pathian pawn nuam taka nung turin min duh. Engvangin nge kan inkhawmna biakinn te hi a reh ruih tur leh thu tak run kher tur anga kan ngaih thin le? Pathian chuan lawmna tur tam tak min pek avangin nuih theihna min pe a ni. Johana bung 60 chang 14 ah, Ani chuan kei mi chawi mawi ang. Kan thluaka thil awm ringawt inhruai tir lova, thlarau thianghlim kan inhruai tir a, kan nun kan kaihhruai tir a hun tawh tak zet a ni. Natna te, buaina te kan nei a. Kan la phun chiar em em zui a, kum 20 mi ka nih lai khan ka rilru min tih nat sak tawh a, ka la na reng a, ka la theihnghilh thei lo. I vut khawl sa te kha paih chhuak rawh. Pathian nen thil inthleng i duh a, thil thar dawn i duh nih chuan thil hlui zawng zawng te kha i paih chhuah phawt a ngai a ni. A awmzia chu ka thil neih sa te kha ka vuan reng thei tawh lo. Ani chuan vut aiah thil mawi min pek a tiam a, vut leh thil mawi ni lovin chuvang chuan ka vut neih te chu ka paih chhuak ang a, ka nun buai tak ngaihtuah a, mahni inkhawngaih nana hun hmang hman ka ni tawh lo. Enge a chhan? A chhan chu maw Isuan thil hlui zawng zawng te kha Kraws a thihpui a, a thawh leh rualin kaih thawh a ni ve a, nun thar, nihna thar ka nei tawh bawk. Pathianin ka nuna hna a thawh hun ka nghak dawn lo. A chhan chu ka nuna thawh tur awm zawng zawng chu a thawk zo tawh a. Ka rin a, ka aiawh hun chiah ka nghak tawh zawk a ni. Amen. Zah ngaihna, khawngaihna leh Pathian thatna chuan vawiinah hian khawih theuh cheu sela. Lalpa i thusawi apiang chu ka awi ang. Ka hmangaih che i tih chuan min hmangaih tak tak a ni tih ka awi ang. Engkim i ti thei a ni min tih chuan engkim ka ti thei a ni tih ka ring ang. Nangmah nen chuan engkim ka ti thei a ni tih min hrilh a nih chuan engkim a tih theih tih ka ring ang. Ka ngaihdan te ka ngai pawimawh lo va, eng ang rei nge nghah ngai dawn a, a awm dan te, mi thusawi te, diabola thusawi te ka ngai pawimawh lo. Ka ring che i tih theih nan Pathian malsawmna dawng vek ang che u. Thil mawi deuh deuh hmuh hi nuam ka ti a, Australia ramah chuan beautiful tih tawngkam hi an hman nasat ber pawl a nih ka ring. Keini ramah chuan hmanna chang kan hre vak lo va, Darlene Jack hi ka thian tha tak a ni a, thil reng reng hi a mawi lutuk a ti vek thin. Kei pawn mihring mawina te hi hmuh nuam ka ti a, pawn lam mawina ka sawina a ni lo a nia. Mi tha tak tak, mawina tam tak nei te nena hun hman hi a nuam ka ti. Kan awm an ti nuam a, engtik lai pawha takrun te bula awm ai chuan thil hlimawm tak tak tihpui theih te bula awm hi a nuam zawk. Kei pawh ka nun hma lam in hria a, engkim mai la thutak chi ka ni a, khatiang a awm kha ka peih tawh lo a ni. Thil mawi chiah ka duh tawh a. Aw Lalpa, i va mawi tak em! I va mawi tak em! tih tawngkam hian Isua nihna a ti chiang berin ka ring. Pathian nen chuan kan nun kan thlak thleng tur a ni. Ka nihna leh ka nihna lo zawng zawng te a hnenah ka peng a, ani chuan a nihna leh a neih zawng zawng min pe let ve dawn a ni. Kei chu mi rethei, mi sual ka ni. Amah chuan Krista avanga ropuina changtu ka ni. Isaia bung 64 chang rukah mi bawlhhlawh angin kan lo kal ta vek si a, kan felna zawng zawng pawh silhfen bawlhhlawh ang a ni. Kan zain hnah angin kan uai thin a, kan khawlohna te hian thli angin min len bo thin. Pathianin ka tana thil min tihsak te hi ka rin a, kan pawm theih lohna chhan chu kan awih loh vang a ni. Engtin nge kei tehlul hian Pathian ropuina thuam ka inbel thei ang? Thil thei a ni lo kan ti thin. A thei alawm. A chhan chu Pathianin a sawi vangin. Mihring te chu thang liana hmasawn zel tur kan ni a, chutia i than len zel chhung pawha i hriat tur chu Pathian ropuina thuam chu. Za a za in i ta a la ni tih hi Pathian ropuina thuam i inbel tur chu i duh aiin a lian ngei ngei dawn a, a chhan chu Pathian ruahman dan a nih avangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian zah ngaihna te hi pawm dan kan zir a ngai. Zahna leh mualphona tam tak kan tawng a, kan tawrh phah bawk. Tin, mahni inthiam lohna nasa tak ka nei thin bawk a, dik lo anga ka inhriat loh chuan. thil dik lo a awm angin ka ngai tlat thin. Ka sawi awmzia chu in hria em? Dik lo anga ka inhriat loh chuan keimahah dik lo a awm angin ka ngai thin. Dik lo anga inngaih leh inthiam lohna kha ka nunah a bet tlat a ni. Naupang te ka nih laia ka pa in min khuai khem thin lai atangin a intan tawh a, Diabola chuan ka thiam loh angah min ngaihtir tlat a, chu chu ka awih bawk a. Hmeichhe naupang kum nga kum ruk mi kha a pa puitling tawhin a khawih chhia nih chuan enge kha naupang khan thiam lohna a neih? Mahse Diabola chuan engtik lai pawn i thiam lo a ni tiin min fuih thin. In hrethiam em? Diabola chuan i thiam lo a ni, i tha tawk lo a ni, i danglam bik lo, i thiam lo a ni tiin dawt min hrilh thin. Hei vang hian mi tam takin an dam chhungin mahni inthiam lohna avangin an tawrh phah thin. Tih sual i nei emaw, nei lo emaw pawh ni se, Kraws-ah khen beh tel a ni tawh. Thuthlung hluiah kha chuan sualna an hliah khuh thin a, nimahsela, sual kha a la awm reng tho. Carpet hnuaia bawlhhlawh phiah luh ang vel a ni. Ka naupan laia ka tih thin dan a ni. Ka nu hian dawhkan tifai turin min ti a, chhuatah ka hnawl thla a, center carpet hnuaiah ka hnawl lut thin. Chutiang chiah chuan ka nunah hian thil kan ti a, bawlhhlawh chu kan khuh tha a, mahse a la awm reng tih kan hre tho va, chu chuan kan awm a ti nuam lo reng thin. Isua khan sual a hliah khuh ve lo, a ti hlum zawk a ni. Kraws-ah a keng tel a, a rualin a thih tir ve a ni. A thi a, a thih rual chuan kan thi ve a. Rawm bungrukah khan suala kan thih tawh thu kan hmu a, sual chu a la thi ve lo, a la awm reng. Tun thleng pawn min la thlem a, min la tibuai thin. Nimahsela amahah chuan kan thi tawh a ni. Kha kha tih ka duh tawh lo, a chhan chu ka ti duh tawh lo. Ka tih duh zawng pawh a ni tawh lo va, a chhan chu Krista-ah chuan mi thar ka ni tawh a, Diabolan i la ti chak a ni tia a thlem che chuan aw dik lo zawk i ngaithla tihna a ni. A chhan chu piang thar tak tak i nih tawh chuan i chhungrilah khan thil dik lo tih duh lohna a awm ang a, thil dik chauh tih duhna a awm zawk ang. Pathian khawngaihna hi nitin a tharin kan dawng thin. Nimina khawngaihna min pek kha chu niminah kan hmang zo vek tawh a, mi ten mamawh lo mah se, keimah ta tur chauh pawn nitin khawngaihna thar a siam chhuah ziah a ngai ang. Mathaia bungkua chang 13 ah chuti chuan inthawina duh lovin khawngaihna ka duh e tih hi a awmzia va zir rawh u. Mi fel tak te lam tura lo kal ka ni lova, misual te zawk lam tura lo kal ka ni asin a ti a. Inthawina duh lovin khawngaihna ka duh e tih hi a awmzia va zir rawh u tih hi hman kumah Pathianin ka thinlungah a rik nawn tir tluk tluk tawh a, Lalpa enge sawi tum ka hrethiam lo reng reng tiin ka zawt thin. Hetih lai hian Pathian malsawmna kha hlawhchhuah kher a ngai anga ka ngaih hun lai a ni. Ani chuan ka thil tih that te a lo chhinchhiah anga kan tih that hnem deuh chuan malsawmna min pe dawn angin ka ngai thin. Hetiang ngaihdan hi in lo nei ve nih chuan Paih bo nghal rawh u. Thuthlung hluia awm te ho ngaihdan a ni. Thuthlung thara Kristian te hi thuthlung hlui dan anga la nung tam tak kan awm a ni. Tuman uaiin thar, savun uaiin peng hluiah te an thun ngai lo tih a nih kha. Tunah hian thuthlung hlui ho ngaihdan ang i la pu a nih chuan vawiina uaiin thar kan thlit chhuah hi in savun uaiin pengah a lut thei dawn lo tihna a ni. Pathian nena thawh dun dan tur ngaihtuah a, engkim hlawh chhuah i tum a nih chuan Thlarau Thianghlim hruaiin i awm thei dawn lo a ni. Thlarau Thianghlim i zui nih chuan Kristian nih nawmzia i hre chiang dawn a, Pathian chuan entirna tam tak min entir a, kan nunah pawh tam tak hman theih tur min hmuh tir a. Kan fapa naupang ber khatih lai khan kumkua kum sawmmi chauh a la ni a. Mahse inchhung tihfai leh eng ilo vel chu a thiam vek tawh a, amaherawh chu a zei lo em em thung a, thununna tha a dawn theih nan a tih tur ka ziah chhuah sak a, ui chawpek, ui bual fai, mutna khum siam fel, bawlhhlawh paih tih vel a ni a, thil tam tham pawh a ni lo. A thawh zawh apiang chu kan lo chhinchhiah sak thin a. Hemi hmang hian Pathian chuan ka nunah entirna min rawn pe a, thil tha lo ka tih chuan a malsawmna ka dawn thin kha a tawp ang a, dawng leh tur chuan thil tha ka ti a, fel taka ka awm leh phawt angai tih hi ka ngaihtuahna a awm thin a ni. Ka awm tha vak lo a nia ka ngaih lai pawn Pathian puihna ka dil ngai lo. Fel taka ka awm leh hnuah chauh a puihna ka dil thin. Amaherawh chu chutiang hunah pawh chuan min tanpui tak tak hi ka ring ngai lo. A chhan chu thil sual ka ti avangin Pathian chuan khawngaihna ka duh e tih hi a awmzia zir rawh min ti a, mahse a awmzia ka hre chuang lo a ni. Tichuan ka fapa hmang chuan entirna min rawn pe ta a. Kan fapa chu pawnah a infiam a, chutih lai chuan kan thenawm naupang sual deuhin a rawn ti buai a. Garage leh kan choka hi a inzawm avangin garage ah chuan a rawn tlan lut a, ring takin Apa! a rawn ti a. Keini chuan buaina a tawk tih kan hrethiam nghal mai. Chuti ni lovin kan fapa ring taka a au hnu a, Dave, kan fapa chuan buaina a tawkin ka hria, pui a ngai dawn a, chuvang chuan tih tur kan pek te kha a ti tha nge tha lo kan chhinchhiahna kha ka va en dik phawt ange ti ta ila, eng ang nu leh pa nge in ni ang? Tih tur kan pek te kha a tih zawh a, kan chhinchhiah kim tawh chuan kan tanpui dawn nia. A la ti zo lo a nih chuan kan pui thei lovang. Hetiang anga ti tur hian eng anga mawl nge in ni ang? Pathian pawh hetiang ang nu leh pa hi a nih kan rin loh hram ka beisei. A fapa i nih chuan tih tur a pek che ti zo lo mah la, a tanpuina i dil chuan i pa chuan tanpui tur che in a lo pan dawn che a ni. Tih tur a pek che i la tih zawh loh te kha a theihnghilh tihna a ni lo va, a la chinfel pui dawn tho che a ni. A chhan chu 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 hmangaihna awmzia a ni. Huaisen taka lal thutthleng hmaa kan din hian Diabola chu a thin a lo rim thin. Lalpa, i tanpuina dawn hi ka phu lo tih ka inhria. Nimahsela i fa ka ni a, ka sualna ah te min ngaidam la. Tunah hian i khawngaihna chu ka dawng e, he buaina ah hian i tanpuina ka rawn dil e. Lalpa, ka phu vanga dil che ka ni lo va, i that em vanga rawn dil zawk che ka ni. Hetianga huaisen taka tawngtai tur hian chona pek che u ka duh a ni.